Ole, thon thu thar kan ngai thale don trananga. Kan thei ngil thui main like khan met le phot mai teng miang. Hey, tu na kan ngai thak tur thon thu ziak tu hi kan fanu ti mayang. Kanu pui u chi fanu hi ani ya. Hey, picture kan mu cover model hi mani nge ani. Thon thu hi ziak ve nual to a. Tu na kan chiar tur hi zia masak berani. Chu wang chu na trong kam man te pola nau pang chia dewin in du thu sam lo na tam tako mang ti kan ringa. Chung zong zonga chu na pa kan ina ngin in hriat thiam na te in ngai dam na te karon di lo ke. A thon thu zia then khat hi chungai thlatoin om deuh furin karing. Thian nu a mangai pangpar ni ma book of the year ziak tu po khan chiar nual to in ka hria. Engpo ni se ngai nom be seng o. Chiar tran do nang. Mangai tu thin lung ziak tu tei muan zuali bung khat na rua surania tiri ka hria ta wang chuan pon lam ka en vata oi engtin nge ni yang kan ho na tur la si ka bula thu se ni chuan lo ti ve ngal tukver bula din pa in pon lam rua sur chu ka ena sen mizo mi paho hi tinge story boy an tiang hin omlowa ti in ka tho chua khal thon thu te chu thon thu ania atak ne in anglo o baka idu tuiro puisia I tha big si lowa tikhani leng tar don ani kha nui vak pa chuan alo ti rumza chuan kamel ringot asoi dik ve tho kadu tui ve bokani ma se khatia mai chana in soi vak kher chu kalom hlol lo vuak thlor mai ni kadu henu hi chu min fak lo ve thei si guys ronti na lam chukan ena rinile somi anlo ni seni chuan in vari ve hei ru surman hi toilet a khan rin tumem ni alo ti ngal hlak rini chuan ri chukan du ma semin ngai don sia kan lo chuak le tamai alo ti ve le ngal somi chuan entin nge ni don ru ala hi sur tam mel sia alo ti ve vat senin rin kim hi khum mayang u a cher bera a zang berang fiam thu deuh hian alo ti ngal nui vur chungarin kimi kan mel thap lai chuan in ni nom a tru lo ultra emi hi ke aina zang zo kang nui vur hian alo ti vele zat ke hi mon sang zuali kani ya emi tin min ko thin kum som pakuana ka mang me ka class 12 ka pass nuin college kal zom loin ka tuina ber fashion designing ka zir zoma kan thian ho hian kho san ve ka mi kan ni kan zirna in ang veka hostel khata kan om veka kan kumpoin rual viau bok somi ro pui chip lam mi ania moi hi sai tual ania ke hilung lei kani riniero ka semai to lo mar lam mi ati main ka sia kan trong man point ang lo mi zo trong kan tiang hi thiam bak lo bok nen an trong hi du lian trong ni chi si lo ma se mi zo trong ne nein ang deuh hi tam thei sia ama fiam nan hian kan mang zia alom berbera hian tang zia le ngal kan thian hoa hian upa bera nau pang ber ang mai na khosa thin thung ke hi u nau pathum zinga nau pang ber le an mei chom chun kani emi ni hlia pikeng lo em ni se ni na lo ti chuan kenge ma se pali kan ni sia kalo ti ve vata so mi chuan ka kenga moi nen khan in zone ula rini nen hian kan lo in zonang ati chuan kalu bu ve ngat ni hlia pin zone chuan man mo zetin hostel lam panin kan kal ngala hostel kan thlen chuan kan hu deuh vek tho rini chuan guys ka hu dan hi rap tax ati chuan kan lo nui vaka so mi chuan arap tax ni loin arap thak te ti vela imak nui war chung hian lo ti vele an trong le kan trong in ang si lowa mi zo trong thiam ve deuh thoma se thiam lutuk si lowa mak deuh soye chinga ke ni lain fiam thu zong in kan lo la sel box si kan nui nem pha thei lutuk ru sura tam bok nen in bol fain kan mua zan thlengin a sura naktu class kala pe om don lo lutuk
kan class kalkonga hian bazar pui kan pel sia zan lama emo zingkara ruwa sur chuan a hreom thei lutuk zinga ka har chuan dar sari le chan ve lo ni to a ka pi amu somi ka en chuan a lo lamu tui khop mai a blanket sin zong zong chuata atla veka a bop le lama toma le lama thluanga akut pakhat chuat lama ada uaya le lama luchung ada a amu ang phu boxia nui lo thei po ni lo blanket charpa chuan kanui vur vura tholim mut fu lo po hi nei har ka thian te wang hian kanui deuh reng mai anmu mai po hi nui na tur hlir a blanket charpa chuan somi lalmal som thote tin ka kowa akea vuanin ka soi bok phak zeta lo meng chung hian dar engsat nge aron ti ban chuap mai dar sari le chan verito thoro in siama hun imit ek te ka chum thala ti pa chuan face wash le ruk puan line bathroom lam ka pan ngal room ka lu le chuan somi chu lo tho to a ngai tu nei ni om tak hian a khuma chuan a lo thua samthur zet hian a lo thua chua ta mel ngut bok enge khati pending vung kati chuan min lo en pa hian assignment kan nem alo ti ha mai nei lo kalo ti ve mai a engma soilo chuan bathroom lampan chuan a kal ve ngal se ni le rini pon lo tho ve aniang kan room bul chi hian room ania kan room mai nai bok nen trong kanin hrepo phaveka room khata ang reng kan ni chul mai lo se ngai lai lung lai mi u tin rini chu lo zaya se ni nen chuan kan nui ngal vak moi chuan athu ki sadik lo kha chu ran ni ta se ala thu tal kha chu sadik vela alo ti ngal somi lo lut chuan enge a alo ti chuan se ni chuan rini zai dan alo hril ve vat somi po chuan nui ngal vaka zing tholi ma tang hian vitamin A to Z dong reng ang kan ni kan nui na sa thei e mai class kal tur chuan kanin zui chuak hloma kan class om na hi hlabok nen basemo taxi hian kan kal mai zela ma se chang chuan kein kan kal vele zeu thin voin po somi le senin kein kalang u anti deuh tlata wangin kein kan kala rini pei lo lutuk chuan erna sangang mai akhongai thlak zok ahla ve deuh bok nen ha thlak takani kan class si chan maria auma kan hostelero bethlehema daya oma ti hian class kal turin kanin zui chuak ve nak thin kong kan don chuan mi an tambok nen se ni ka chel na chu ka thla pala ka zon ku line konga motoran lo tlan bok nen ka kan ve man talo kong pui le lama tang chuan emi local ta che se ni oi na lo ti chuan ka en vat kong an lo kan dai to chunin kan ve mai tum chuan ka pe na pen ni vel bak ka pen man lo ban tha chak zet hian min potle dora mi pakhat oma ka be ngal thlop mai ka hnung lama chuan bike chak zetin lo tlan ngal min pom bet tu chu ka en chho ha a min lo mel tharun mai a mel tha em mai le ngal rum zet hian min mela kongi kan don te chuan lir theitla na omem ti en ma sata che ati hluk mai a mel that ang bokina o po pa takani ma se thin chiat mel zek ka hrialom kalo ti ve ngal hlar ishalo ani kha hriala chuan kha tiang ni kal ringot lovang alo ti vele melrum shepa hian ka man moni ve mai alom kalo ti vele a boya mi pakhatin alo ti chuan kan en vat ka bulami angrol vel mi pamel thadeu hialo dinga an mel sin ang lo view ma se an thadun lutuk aw po nal takani ma se ka bulami chu mel thazoka alien deuh lek zokin ka hria makmin ti mel zeta min mel pa hian boya tunge kha alo ti chuan ka bulami chu ka mel zok min lo mel ve chi bok ner sok pa hian phim khur tong che ti sup hian min pomna tang chuan min thla a min lo ku pet reng ti ka hre chi ahem lo ti tu lam chu ka mela anue zat mel em le ngal emi kan tlai don tia ka thian ten lo aw wang chuan engma soiroin kong chu ka kan san dai
ka hnung lama mi pa oin tungai kha kha atiri le mi pa phun sup thom po ka hre thei ka thian te bul ka thlen chuan ka thian te chuan tungai kha kha inin hriam ni tin zo na min zot ngal char chara ka hrelo a hmel that nen a thin che si ka mil lo ka lo ti hluk chumin fiam ngal char char kan kaldon chuan ka hoilet zoka ma sen lo om to mi lo class kan thlen thleng chuan ka thian te chuan an la soi in ni nom khatiang hmel thabiu ma se chapo ro pui si thin che si ka du lo ka lo ti chuan an nuya zat hmel viau hlom an oi vak lo ani hmel mi zo mi pa khatiang em hmel tha kha kala mulo thon thu ka ngai thla ka achang tu pa te ni na achang tu nui na thei to pa fak hi chunep takani korean mi pa chau ni lo mi zo mi pa te po hian lo hmel tha thei lu tuk ti ti chiang tu ni in ka hria asang tha sia fit ru ka tlingin ka ring mi zo mi pa chuan na ngoma maim o ti turani ya asama buk dewa sei ni silo in a moi tok lekin a buka athur deuh bok amit mengmol kha chiang zetamin mel lai kha kamit thla alo lang ngal ka ngai tu ale ringot po hian kala lai thei ori te kha azu na woi vong na thamani hey mol su khatiang chui ta na sang lutuk baka asul mel si izir lai chi ngai tu ro tin kalu ka thing nok noka seni chuan imol de moni le enge khati lui thin vak iring herange icher ve sia hero ol sam don lutuk aloti somi chuan itu khumi herange nui zain sum zat hian aloti vele rini chuan enge tu khum chu hril hai mel zat hian aloti ve ngal somi bok chuan rini chal khoi pa hian hei hi tu khum ti paina nui ngal vaka seni po chuan nang chuta hian i tu khum om nui vak pa hian aloti vele a engtin tin morini chuan bol zuin kan nui vaka mi salolu chuan class kan tran ta ngala class kan ban chuan kan thian hovin kan in zui ho nak naka bazar kan thlen don chuan seni chuan ice cream e angu aron tia nia kan lo ti ve sapa nimin lam ang lo takin voin chuni sa a khualum em bok ice cream chukan leya a cream light lem chula in seni bianga chuan ka ta zewa a thin rim ngang mai hey ichak don lo ti paina ice cream ei lai chumin lo ta ve tuma kalo tlan sia kanunga chuan lo tlan ve bok chutian hnung lam en zeu pa ka tlan chu tu emo hi ka su chora ka ice cream ken chuak kora ka tat pher vek le ngal seni chuan oi chiei le itlan na en ta che kha midang kori ti bal vek nui vur hian lo ti kan thian te pon lo thleng ve le ngal nui zain sum za thian min lo mel hloma chuta rini chuan enge khatin tlan chiam alo ti ve le ngal ka zak lu tuk chu ka hoi chuak ngam to lo ka ma mi pading chuan apoi lo he ngoite nang hi zinga mi khai ni mo nui zo zeta lo ti chuan in thlrung zetin ka en chowa zing lama ka in hial pui thian pa kha lo ni nui sang hian min lo ena ka ti pal lutuk ka ti ba ni ei mai apoi lo khualum sia ti hian a dai nuam zok aban deuh chep don ti mai lo chu ke suk hian a lo ti vele ani hi chu mel that ba ka felbi ka ni hi zinga mi ai khan a fel dai zok ma se mel thata chuan pakhat kha tha zok chutia kan din reng lai chuan zuala ti ri lo chuaka kan pialam chu kan en thrap zinga kain hnial pui bok kha dor atang chuan lo chuak a thian pa ne na kan lo din na lam churon pana makti mel po pulo nui mel pulowa nge anui thiam lo zok zing lama kor ha kha ha to lo ti sat varnal zeta ha a ke kor bul dum ha bok sneaker dum var trial nal zeta bun bok chelo takani ke hi enge mo ka hriat le sotiang mi panui mel pulo lutuk so tha ka ti amo kan bula lo thlen chuan ka bula mi chuan izoem ni
alo ti vat ami biak la chuan min mel ngur mai si anui ve thiam lo ani hrim hrimang o zo alo ti huta kabula ding chuam mela akor chua en le tingai kor kha ati supa aner sok le ngal o cho vot ruin ka hria thin rimin min hau hrep ta se ka trap vak vak duang atong pa ngai po hian a hla omania a thin rim phei chuan ka ngai tu ngam lo zok ka thian tela chueng ma soiloin an lo ding renga an hmela chuan min nui zat ti ka hre thei nakina min chhai le vak vak don ani kha min va han thlamuan lo thin tak a ho lutuk ice cream in kain bual ani hi tian kor design thar ani mai a dai nuam zok ma se ban ve deu kabulami chuan lo ti var min mel zo pa hian anui suk suk zui ka ma ding chuan min lo mel zoka akor zok ka ti bale moti mai turani alom lo mel lutuk kalang ti mukina kal ngala kan pia bike a chuan a thu ngala a bike po ka bike du ber v3 ani le ngal min lo en zui mi alo a bike ti nungin atlan chuak ngal dai ka tho hok thei zuala kania in la thung suo kan lain mule donia ma se kanin mule chuan phone number ka duang o nui sang hian ka bulading chuan alo tia akal ve ngal a bike a lonin kan lama lo hoi zewa aban alo vai zuya atlan chuak vele ngal ka thian te chuan oi an van mel thadun em vanangel ka ti don chuan mi hring an ni sia nui vak vak hian an ti le karin ang chi hostel kan thlen thleng chuan fiam thunan min hmang le a zana chuan seni taruma kan om thapa seni khuma seni nen kan thua rini khuma somi le rini an mu bok rini chuan le khabua chiara kan lo nui char char thon thu chiaranga chiar chi ani si lowa la thu deu ani bok nen a chiar mak sak lutuk chu kan lo nui char char sor thlapui po ati lai chuan seni chuan sor thlapui ni lo chor thlapui tiro alo ti vata rinila chuan alam thiam si lo sor thlapui ati deuh tlat in thlathung su ati thul rini thil lamdan chu kan nui pui vak vaka zinga chuan angai te indar sari le chan ve vela ka thole tuk dang ang lo takin somi po alo tho to seni chu kal to em ni ka ti chuan o a chuak marap alo ti ve mai seni an kholama hori a kar khat vel cha matum rini chuan guys kong chuan in nem aron ti chuan somi nen makti zetin kanin en top somi chuan kong chung a alo ti ha mai ai kong chuan bel rini chuan alo ti le hetiang kha ti pa kong an khoi ta ka chuan kong hren mo kalo ti chuan o kong hren nui chung chuan ati ta a ama trong dik lo hiama hian alom le ber thin bathroom lut ma saber ni tum chuan bathroom lama kan tlan pheya kan bing chengang mai somi chuan rini kor hnunga chuan a pot deuh tlata rini chuan ninom hiya kalte kaning thin rim si nui za tho bok si hian atia somi la chuan nin om hiya ati ani chu mi chuan inin om an ti thina nui vak vak pa hian alo tia kan beng cheng boka hostel chunga om te pon lo nui ve tha hlom mai class bana chuan ka thien te chuan dora cholang u rila tram anti tlata wangin thil ei turin dora kanin zuilu diala kan thutna tura kan thutnu chuan mi pakhat hian hei nangni kha in thut nai kan seat b kania heta kan chola piang hian kan thu thin lomwak lo hian ron tia o alo ni chu tin kan pia chi a chuan kan in son ve mai ma se thingtlang mi an niang an mol mele mai tiaron soile khirawang chuan somi chuan meli thingtlang kan ni emo ni lo emo lo boi su ngoi reng khan thuro thingtlang mi hi kan mol kher lo khopui mi ni si midang za na chang po shelo thing lutuk khopui mi po eng vakilo ni lo kha changzet hian ron tia chunu chuan o ani chu mui ti soi zo hian lo ti vele a mel en chuan ke ni ai na upadeu hlek mai thei
ma se trong kam chapo le ngi om lu tu ka wang khan za phuin ka shelo a trong kam man te kha in la khopui mi viau si amol rutlat kan ho kong tluan chuan so mi le rini chuan an rel thachar chara a chang le rini thin rim trong kam mak sak zet chu kan nui pui le vak vak thin bok thin rim viau ma ila ka thian te bula hi chuan a nui lo thei lo atuk zinga chuan ngai te in pe lo zet in ka thowa ka thian te pon lo tho ve ngal rini chuan thopa hian min vei ve ro ti la kha du lai thu la kho min lo sa chua ka zing tho phan po nei mang lovin kan nui pui le ngal duar duara a hlim om thin tak zet class kal konga chuan poster color lei turin ka thian te chu dor chhungan luta ke roin pona kalo nga ka chutia ka din reng lai chuan ka omna pia dor atang chuan mania ka mi pahmu kai hnial pui thin chezet kha lo chua ka a chevel chu kalo en ngun lutuk chutia ka en reng lai chuan kalama lo hoya kalo la en reng bok nen anui sukin ka hria kalampan chuan lo la kal zui kabula lo thlen chuan heta engei ti aron ti sup chiang setin kamita en bok o chu dam dup mai ama ani lo emoti mai turani kalo lai lutuk ka thien te hetan kal chuan ka ngak ti ba nok nok in dor lam chu ka kok ringota ti em ka zam na chan hi ka shabik lo nui mela pulo lutuk hian min ti hlau ni berin ka hria ma se o ero dam em tho min chang lem lo chuan a lu bu muta a bike da na lampan chuan a kal le dai ka thohok thei ka thien te lo chuak chuan enge seya an ron ti ngal ringota min lo mu ve kani yang engma soilo enge kan ti min zota kalo ti ve mai ka thien te po chuan sei zom lovin class lampan chuan kanin zui le ta nak naka chama class kan kala chonula mero ti charten buai dewa wangin kan chola naktuk in rin ni ani boka tin hostel le ngal lovin bazar kan tuma ka thien ten MC kalan rota wangin kanin zui pheile a MC kot kan thlen chuan ka thien te chuan ta hian thu riang u antia wang chuan kan thu ta thapa awa ho ringot ve ka ti chuan rini chuan phun su min la ti zek zui somin enge kan ti do na ati chuan kal rot tu ber rini chuan ka shelo alo ti le ringot boxi henu han noi dan hi chu ha thak ti zet hian ka tho haka helai thleng min hruaya ti tur ber po shele silo nin om lutuk ka ti hlar chuta rini chuan so ente mani hau vak tu chekha ati chuan en nalam chuka en ve vata kan pia chuan kha pa mel thathin chia kha lo dinga abula chuan dora kan mu mei che chapo zet po kha lo ding ve chuta so mi chuan sonu so dora kanin hnial pui nu kha ni em alo ti ngal zat rini chuan oi awan na sa sonu so chu a mai te so vu na sa si alo ti vele avu ani lo a noi ti ro so mi na lo ti ya thin rim don viau ti lo chuan kan han nui le ri a ha thak the ania kalangu so tiang ka mu pe lo ti pain so mi chu tho ngala MC lampani na kal ngal anunga chuan kan zui ve ngal bok ti tur po shelovin MC chunga chuan kan te kual mai maya reife kan kal kual nuwa chuan hoang u ka thien te chuan an ti ve ta sham ho turin kan in zui chuak ngal ho konga chuan ka thien te chuan anin ngai zong ani anga ti ni china kan mi mu te chan chin an soi thla chara karil ru chuan in ngai zong lo se kalo ti ve char thung dam chuan hun hi kal ve zunga khapa thin che si mel tha tho si po khat lai ka mu to lo karil ru te chuan ka mu thut mai thei ti in ru kin ka hoi kuala ma se mu tur awang khop mai zol kho pui hi zaw ma mani hi ka tiril ru vong class ba na ka mu chu ka phone ri chuan min ti hara min lo khol tu po en lo chuan ka chang ve mai mu mang nen kala om ni berin ka hria pe lo dewa o ka ti chuan mei chenu tling o zet hian emi ini tiro mang an mel zet hian ron tia o ni e tunge o ka ti chuan
inuma pui vanlai phai mi kania ipamoya civil hospital a khana oma zanina doctorin zayanga etia sangte nen chi an lo kala ompui tu turdang an om si lova khongain lo han ompui mai te zanin chi chu sangte la la no pangsia amaringot chuan kan ring zo si lova aron ti ngal char chara oria chuan kal ram turamin du sia ka se thei kain siamanga khan kal don nia kati ve mai lom thu te seina om na tele thil ti dan tur te min shil mol mol nuwa phone da ta shama peilo zetin khuma tang chuan ka thowa ka tho po ni lo ka tleng thani ma jok ka thian te hne na chuan ka kal na tur te soin kain siam ngal mol mola dik tak chuan ka peilo tak kani ka no pan lai tangin dam do in le thlan mual hi ka mun ngai nat lo beran ni ya chhun khoen lai po ni se ma ni hian ka kal ngam ngai lo tuna po tul na wang le min mamo tuan oma wang mai ania ka ai kal turom se ka ti khop mai dam do in ka thlen chuan sang te chu ka khola get duty te chuan enge ka ti don min lo zot wata ka ti tur le ka kal chan ka soi chuan min lu tir ve mai anom na ka thlen chuan sang te chu ka ni te in lama chuk turin ka ti ya ala no pang bok nen ai zola voi khat kal na ni boka khuwa thim to bok nen mani chuan ka ngam lo ati deuh tlat dam lo ma kal san ngot la chu thil ni theinin ka hre bok si lo chutia ti dan tur ngai tua ka din reng lai chuan toilet atang hian nu pakhat mel thadeu mai hi lo chuaka kanom na lama chuan alo kala kom na bula putar chu kapa irila tramem aron ti sapa putar chuan alu alo bungat ngata kanlam lo hoile in dam lo in ompui vem ni nui sang hian aron tia kanom pui thu le sang te thla lok ka ngai thu te dam lo kal san kan hre thu te chu ka hril ngal mol mola nui sang chung hian chung te chu hei kom hi inau chu zuk thla la in kal chung chu kalo ompui pa nge ati hlau lom thu sei mol molin kani te in lampan chuan kanin zui chuak nga la dam do in kan chu san chi tia chuan ka malo kalawang chuan ka ding chot ani po chuan min mu ve ti hriat zetin a ding ngal chiang zetin kanin ena kabulami chu en le engma soilo chuan min kalpela get duty te chu ava bet ngal min en zui mi alo chuan dam do in chunga chuan alut ngal dai sangte in isenga em ni avan mel tha em alo ti ve sep hrechi alo ama khan min hau sep to kati chuan nui zat mel takin min hau chan le kanin ton dan vel chu min zot pa mol mola damdoi na kalet le chuan pamoy omna lam chu ka pan ngal wata alo lamutui khop mai kapi ami pa lo thu chu ka en wata kha pa bok kha ani ni china nu mel thadeu ka mu bula khan lo thua enge mani hian soi sep sep bok nu mel thain min mu rual chuan ilo let le to elo hei zanin chu boy hian a puom pui ve dona ke chu ka ho mai nge nui var hian lo ti ya kan lom lu tu ke kalo ti ve wata enge mo soi le luam nu chuan hota a chuk chi chu boya ti kha ka en ngal chiang zet hian min lo en ve engma soilovin pamoe khumbula chuan thazet hian ka va thu taringota kapi amaya thua wang chuan chet po ka che thangam lo min en reng ni main ka hria pamoe alo har nu chuan nar suan alo en dik wata nar suan kan pi amaya mi pathu chu en du hle anila chuan ngai sak lo zet hian a phone chu met nuap ringota nar sakal nu chuan pamoe chuan zanin chuan min zaile don lowa naktuk lama ni mel ati chuan kalo bu ngata engma ei thei si lova hetia thut puile amamo lak sak bak ti vak tur omlo bok nen ka phone en chuan ka thu ve reng ringot zandar som pakhat vela chuan muturin kein buat saya toilet lama chuan kaluta ka zung zo kongka ka hong chu ka malo dinga wang chuan ka phuzok thei imolami min ti hlaulom ka ti hluk anui suk du ringot le ngal kalpel mai ka tum chu ka bana min potlet in banga chuan min norbet chot engei hriata ka ti hlar chuan lo kun hna in chiang zet hian kamita min ena
ka hlau ve deuh hlek a hmela chuan seidu nei treuh hmela pu trong tuma ka ang chi tia chuan kongkhar chu lo ri raka min thla ve ngal nu pakhat lo lu chuan makti hmel fe hian keini pahnin din chil chumin ena rangzet chuan ka tlan chuak ngal ngoi rengin ka mutna tur lampan chuan ka kala boya lo chuak po chuka en du lo lui tlat kadam lo ompui berla nalutuka nilova zan in lama zaitur ni lo bok nen ngai thazet chuan kamuta a zinga chuan pamoya po zia viawa ati ti ve borbor mai zingkar atang khan boya anui na ti kha ka mutami alo a hodaya niang ka ti taringot nuhmel thai erolo omle rengto anin thla kani karing ve ringota kanile sangte an local nu chuan choi tur le indify turin hostel lama ka chuk ve ngala khamichin khabung khatna ni e naktu ki pathian ni ani ya in record na hun ol rem chang te kan ne ngemo kan nei talo ni poin engemo tal ronda chu kan tum thawang chu pathian zara adam te han hau photila khonga in like le comment te khan minan tran pui le theu don nia